Awle, ngaithlatute in vaiin che bai leh vek ule. Tun tumah chuan unau pahnihte chanchin ngaihnawm tak mai zirtirna nei tha em em bawk si ka lo sawi dawn a ni. Hmanlai hian khawte reuh te maiah hian unau pahnih chhangsiama eizawng ve ve te hi an awm a. An unau chuan an khuaah chuan chhang dawr an hawng ve ve a. A upa zawk hming chu Nathan a niin ani chu a nau ai chuan a hausa hle zawk a. Amah erawh chu a duamin a fing phakar a, ama hma a sial em em mai a ni. Nathan-a chuan a nau Wesley hnen atang chuan a chhang siam dan te a ruka lo zir vein a lo copy ru char char a. A nau siam ang chiah chiah chuan siam mah se a nau aia hralh tam zawk a duh vang chuan a nauin a chhiarna zat aia tlema man tlawm zawkin a lo chhiar zel a. Chuvang chuan Nathan-a chuan a nau Wesley ai chuan dawrtu a ngah zawk hle a ni. Chu a mizia a duhamna leh a fin phakarna avang chuan Nathan-a chu a lo hausa chak sawt hle a. Chu a chhang siam tui tak mai leh man tlawm zawk avang chuan an khua leh a chhehvel zawng zawngah chuan mi hriat a lo hlawhin a lo lar sawt em em mai bawk a ni. Chutiang chu thil awm dan a nih laiin a nau Wesley erawh chuan a unaupa Nathan-a'n a thil siam dan te a ruk a lo zir ve a, a hralhna man aia tlawm zawk a a lo hralh zel si vang chuan a dawr chu a lun lo sawt em em mai thung a. Hun eng emaw chen hnuah phei chuan dawrtu mumal pawh a nei ve tawh lo va, chuvang chuan a hmanrua tur te leina tur tak ngial pawh pawisa a nei tawh lo va. Chhang tui tak tak siam dan thar te hre chhuak leh zel thin mah se, a unaupa duham leh phakar tak mai Nathan-a chuan a rukin chung a hriatchhuah thar te pawh chu a lo zir ve leh zel a. Wesley-a'n a hralhna man aia tlawm zawk chuan a lo hralh chhuak zel bawk a. Chuvang chuan Wesley chu a ni telin dawrtu a nei lo tial tial a. Mahse, a unaupa ina thil tih te chu hre reng tho mahse, an inkar buaina thlen leh inhuat phah te a duh loh avang chuan that chhuahin a ngawi liam mai mai zel a. Amaherawh chu a sumdawnna erawh a tla chhe tial tial zel a, a chhang hralhna man atanga pawisa a lo khawl ve te pawh chu tunah chuan a hmang zo titih ta mai a. A chhang siamna tur hmanrua te leina tura pawisa a neih tawh miau loh avang chuan ramhnuaia hnim hnah te, a chhang siamna hmanrua tur te zawng tur chuan a kal chhuak ta ringawt mai a ni. An in atanga kal chhuah dawnah chuan Wesley chuan a cake siam sa tlem azawng chu a lo chhiat hman tho a rin avang chuan a keng tel a. He ramhnuaiah chuan a chhang siamna tur hmanrua te chu a han zawng kual vel a. Nilenga hah taka a vah kual hnuah chuan a hmanrua mamawh tur ang te chu vanneihthlak takin a zawng hmu kim thei ta hlauh mai a ni. Amaherawh chu haw tura a inpeih fel meuh chuan khua a lo thim titih der tawh mai a. Ramhnuaiah chuan riahna tur awm dawna a rin loh avang chuan in lam pana la haw chu a la tum ve reng tho va. Mahse hawna tur lam ngaihtuah a hawi kual vel lai chuan a hma zawnah chuan in te reuh te mai a chhung atanga mei eng lo chhuak hi a va hmu fuh ta hlauh mai a. Chu in bulah chuan va kalin kawngka chu a han kik a, Khawngaihin, zanin chauh in inah hian min lo riah tir thei angem? tiin a han dil ta a. Inchhung atang chuan aw hian, Lo lut rawh, a rawn ti a. Tichuan, Wesley chu chu in te reuh te mai chhungah chuan a lut ta a. Inchhunga va luh chuan mite chi pathum te hi dawhkan lo kilin an lo inhnial vel mek a, an hmaa dawhkanah chuan eitur tam tak hi a lo inchhawp teuh mai bawk a. An zinga pakhat chuan a thiante hnenah chuan, Hei hi chu a la tawk lo deuh a ni, tunah hian cake tui tak mai, thar lam sar mai eitur kan mamawh ni, tiin a lo sawi mek a. Pakhat dang leh chuan, Ni e, tunah hian kan ei duh zawng tak mai a la kim lo a ni, Tiin a lo sawi ve leh a. An zinga pakhat erawh chuan Wesley chu lo enin, Mawi teh u thiante u, kan chet dan hi mawi lo emai. Hetia inhnial buai reng lovin kan mikhualpa hi tha takin kan lo dawngsawng ve tur a ni dawn lawm ni? tiin a lo sawi ve thung a. Tichuan, an pathum chuan Wesley lam chu rawn hawiin chu an mikhualpa chu an lo chhawn ve ta a. Pakhat chuan Wesley chu en chungin, Tunge ni? Chuan engtin nge helai hmun hi i lo thlen theih? tiin a lo zawt a. Wesley chuan, Ka hming chu Wesley niin chhang siamtu ka ni e. Vawiinah ramhnuaiah hian ka chhang siamna tur hmanrua te zawng turin ka lo kal a. Mahse, ka haw hman meuh chuan khua a lo tlai hman em em tawh si a. Chuvangin, zanin chauh chu khawngaih takin in inah hian min lo riah tir thei angem? tiin an hnenah chuan a han sawi ve a. Mite pakhat chuan, Ehe, ani hi chhang siamtu ni chu, tiin a thiante chu a han en a. Mite pakhat leh chuan, Awle, chhang siamtui ni chuan khawngaihin zaninah hian cake tui tak mai min siamsak thei ngem? tiin a lo sawi ve leh nghal a. Wesley chuan, In tan cake tui tak mai han siamsak cheu chu ka duh khawp mai. Mahse, tunah hi chuan a hmanrua ka mamawh ang te leh a bawlhlo vel te a kim changin ka nei si lo va. Pawi in ti lem lo chuan ina ka siam sa cake tui tak mai ka lo ken hi in ei mai dawn em ni? tia sawiin a cake ken chu an dawhkanah chuan a han dah ta a. Wesley chhang siam tui hmel tak mai an han hmuh chuan mite chi pathumte chu mak tiin an lo ka ho mai hlawm a. Wesley chuan sawi chhunzawm leh zelin, Hei hi nimin maia ka siam a ni a, a la tui em em dawn a. Han ei chhin ula, tui in tih zawng a lo nih hlauh ka beisei, tiin a sawi leh ta a. Mite zinga pakhat chuan, Han en ve mah teh u, a tui hmel zia hi kei chu ka ei chhin chak duh lutuk, a lo ti a. Mite chi pakhat leh pawh chuan, Ni e, a tui hmel tak zet a ni. Chuan thianpa, kan bulah hian lo thu ve ta che. Kan inah hian i duh chen chen i lo awm ve thei ang, tiin Wesley chu a han sawm zui nghal a. Pakhat dang leh pawh chuan Wesley chu an dawhkan chu lo kil ve tur leh inthlahrung miah lo turin a lo hrilh ve leh bawk a. Tichuan, Wesley chu mite chi pathumte zingah chuan thu vein an pali chuan zanriah chu an kil ho ta ni. Mite chi pathumte chuan Wesley chhangchiam chu tui an lo ti tlang hle mai a. Tui an tihzia te an ei pah chuan an sawi reng hlawm a. Hetiang em em a chhang tui hi englai mahin ka la ei ngai lo reng reng tih te, Khawvelah hian chhang siam thiam ber i ni hial lo maw? tih ten Wesley chu an lo fak hlawm a. Wesley pawh chuan, Ka chhang siam tui in lo tih hi kei pawhin nuam ka tiin ka lawm tak zet a ni, a lo ti ve a. Mite chi pathumte chu Wesley chungah chuan an fel tlangin an thian tha ber ni mai awmin an dawngsawng hlawm a. Zanlai a nih thleng chuan hlim taka titi hovin an inkawm tlang hlawm a. An inkawm tui em avang chuan zanlai pel a nih hnuah chauh chuan an vai chuan an mu ta hlawm chauh a ni. Chumi tukah chuan zingkhua a lo var fel hnuah chuan Wesley chu haw turin a insiam ta a. Mite chi pathumte hnenah chuan tha taka an lo dawnsawn avang te, a chung an that hlawm em avang te chuan lawmthu te a hrilh hlawm a. Mite chi hote chuan a kal tur chu an lo ui tlang hlawm hle mai a. Pakhat chuan Wesley hnenah chuan, Khawngaihin ni rei lo te tal chu la cham ve rih ta che, a lo ti a. Pakhat leh pawh chuan, Ni lo, kan inmang tha mai ang mu. I awm lo te chuan i chhang chiam tui tak mai te kha engtikah mah ka ei leh tawh ngai dawn lo va chin, tiin tap chungin a lo sawi ve leh a. Pakhat dang leh chuan lung hmanga siam thil herna khawl hi Wesley chu han pek pah chuan, Aw le, thian duh tak. Min hawsan dawn tawh si chuan kan ui bet thei si lo che a, i kal hmain he thil hi pek che kan duh ni. I lo kal hi kan lawm hle mai, tia sawiin Chu thil chu Wesley chu a han pe ta a. Wesley-a chuan an thil pek chu lawm tak a lo lak pah chuan, Ulung hmanga siam thil herna khawl a ni maw? a lo ti a. Mite chi pakhat chuan, Aw a ni e, stone mill a nih hi. Mahse, mahse, he khawl hi khawl naran mai a ni lo va, a special-in thil tih theihna danglam tak mai a nei a ni. Vei zawngin vawi thum i han her ang a, tichuan i thil duh te i sawi ang a, i sawi ang apiang chu he khawl hian a lo pe nghal zel dawn che ni, tiin Wesley chu a hrilh ta a. Mite chi pakhat chuan lo sawi ve leh nghalin, I duh tawk ve leh vawi thum ding lamah i han her ve leh thung ang a, tichuan a lo tawp leh nghal mai dawn a ni, tiin a lo sawi ve leh a. Mite chi pakhat chuan Wesley hnenah chuan, Ni e, chu chu a pawimawh teh mai a nia. Vawi thum ding lama her chu i theihnghilh a nih vaih chuan I thil her lai chu tawp thei lovin a lo inher chhuak char char mai dawn a ni, tiin a rawn hrilh nawn ve leh bawk a. Tichuan Wesley chuan mite chi pathumte hnenah chuan an thil pek hlu tak mai avang chuan lawmthu te hrilhin a mang tha a. An in lam pan chuan an thil pek chu keng chungin hlim takin a hawng ta a ni. A in a thlen veleh chuan Wesley chuan mite chi ten an thil pek stone mill chu a han la chhuak a. Tichuan dawhkanah dahin vei lamah chuan vawi thum a han her a, Magic Mill, khawngaihin chhangphut min pe rawh tiin thu a han chham ta a. A sawi zawh rual rual chuan chu thil herna khawl atang chuan chhangphut hi a lo chhuak ta nguah nguah mai a. Wesley chuan a duh tawk hnuah chuan ding lamah vawi thum a han her leh ta a. Tichuan chhangphut lo chhuak pawh chu chawp leh chilhin a lo tawp zui ve leh ta nghal a ni. Tichuan, Wesley chuan mite chi ten an pek thil herna khawl zarah chuan a chhang siamna tur atana hmanrua tul ang zawng zawng te, chini te, khawizu te, chhangphut te, thil chi dang dang te pawh chu a tha ber ber chi chu awlsam tein a nei thei ta zel a. Chung a bawl hlo tha tak tak mai zarah chuan cake tui tak tak ni danga a la siam ngai reng reng loh te chu a siam thar leh ta a. Chung a bawl hlo atana a thil hman te chu Magic Stone Mill atanga lo chhuak a nih miau avang chuan tun tumah hi chuan a unaupa fing phakar tak mai Nathan-a chuan lo copy ruk leh tum mahse a ti thei ta lo a ni. Wesley cake siam thar tui tak tak mai te chu reilote ah chuan an khuaah chuan a lo lar chak ta em em a. Chu a cake siam thar tui tak mai chu a lar tawh em avang chuan mite chu lei ve ngei tumin a dawr bulah chuan an rawn intlar tam ta em em mai a. Kar reilote hnuah chuan Wesley chuan a cake hralhna atang chuan pawisa tam tham tak mai a lo hlawh chhuak der tawh mai a ni. Chu chu a unaupa Nathan-a pawh chuan lo hre vein a lo it sik hle mai a. Engtin nge hetiang em em hian a hausak chak theih zawk le? Ni reilote kal ta kha chuan a dawr a chhangte chu a hralh thei mang lo kha a ni si a. Tunah engtin nge customer te hi a ngah tak em em mai le? Eng emaw thuruk chu awm chiang a ni tiin a lo ngaihtuah rauh rauh va. Mahse, Wesley-a'n dawrtu a ngah thar ta em em mai chu hriatchhuah tum viau mahse a la hrechhuak thei rih chuang lo a ni. A hlawhtlinna vang chuan Wesley chu a lawm hle a, chuvang chuan a inah chuan party buatsaih a tum ta a. A thian tha tak tak te leh a chhungkhat ho te chu a inah chuan lo kal turin a sawm hlawm a. An zingah chuan a unaupa Nathan-a pawh chu a tel ve a. Midang zawng zawng ten Wesley chu a hlawhtlinna avanga lawmpuina leh duhsakna te an lo hlan mek lai chuan a unaupa ber Nathan-a erawh chuan a lo hlawhtlin tak dan chu hriatchhuah tumin a lo ngaihtuah char char ve thung a. Wesley che vel chu lo en thlaiin a lo ngaihven deuh reng a. Chutia a chan deuh tak char char hnuah chuan Wesley-a choka lama kal lai chu hmuhin a zui ru ve nghal vat a. Chutah chuan choka-ah chuan Wesley-a'n a magic stone mill a la chhuak lai leh chuta tanga chhangphut te Chini te, hmanrua tha tak tak mai te a her chhuak lai chu a va hmu ta a ni. Nathan-a chuan a thil hmuh chu mak a ti hle a, Hei hi thil awm dan chu a lo ni tihna a ni maw? He magic mill hi ka laksak ngei ngei a ngai ni. Chu thil vang ngei chuan a ni chu a chhang chiam te a lo tui thar leh tak em em ni. Engti kawng pawhin Wesley hnen atang hian ka ru chhuak ngei ngei dawn a ni tiin a ngaihtuah a. Tichuan, Wesley hnen atanga Magic Stone Mill chu ruksak dan tur a ngaihtuah ta char char a. Chumi zanah chuan Wesley-a a chauh em avanga tui taka a lo muthilh ve leh chuan Nathan-a chu Wesley inchungah chuan lut ruiin choka a Magic Stone Mill chu a la a, thawm dim em emin a kal chhuah pui ta a. Wesley in atanga a ruk chhuah hnuah chuan chu Magic Stone Mill chu hlim tak mai hian a han en a. Tunah chuan he khua te reuh te maiah hian cheng zui zel tawh lovin he thil hi khawpui lian zawkah ka kalpui ang a. Chutah chuan chhang dawr lian tham tak mai ka siam ang a, khawvela chhang siamtu lar ber ka lo ni tawh mai dawn a ni tih ten a ngaihtuah vel a. Chumi zanah la la chuan Magic Stone Mill chu khawpui danga kalpui daih mai chu a tum a. Tichuan tuipuiah chuan kalin lunglengah a chuang a, khawpui lian zawka kal tum chuan a inkar chhuak ta a ni. Chumi tukah chuan chhun a lo nih chuan Nathan-a chu a rel a lo ṭam ta hle mai a, a ke ken te chu a han ei a. Mahse, a thlum em avang chuan reiloteah chuan a hne ta vat a, chuvangin chi nena han ei chu a chak ta a. Chi neih theih dan tur a ngaihtuah rauh rauh lai chuan Magic Stone Mill a neih chu a ngaihtuah chhuak a. Tichuan, Magic Stone Mill chu vei lamah vawi thum han her vein, Chi ka duh ni, khawngaihin chi lo chhuah tir rawh, tiin thu a han chham ve ta a. Chutia a sawi zawh rual rual chuan Magic Stone Mill atang chuan chi tam tak mai hi a lo chhuak ta nguah nguah mai a. Mahse, Nathan-a chuan a tih tawp leh dan tur chu a hre tawh si lo va, a mang ang nasa ta mai a. A chhan chu Wesley-a'n Magic Mill vei lamah vawi thum a her lai chauh kha a lo hmu a. Ti tawp tura vawi thum ding lama her leh leh lai chu a lo hmu hman si lo va. Chuvangin tih tawp dan tur chu a hre ve ta lo va. Magic Mill tawp rawh, tawp turin thu ka pe che ni tih ten a han au tuar tuar a. Mahse, a thil sawi chuan awmzia a nei miah bawk si lo va. A mang an tuhnak lai chuan Magic Mill atang chuan chi chu a lo la chhuak nguah nguah reng a. A chuanna lunglengah chuan a khat thur tawh mai a. Nathan-a chu a mang an tawh em avang chuan, Khawngaihin min pui teh u, mi tu emaw in awm em? tih ten a theihtawp a ringin a au vak vak a. Mahse, chu tuipui zau em em maiah chuan mihring tumah han hmuh tur an awm reng reng si lo a ni. Chi chu a lo la chhuah belh zel si vang chuan Nathan-a chuan a lungleng chuan a dawl ta lo va. Tichuan, chu misual leh duham tak mai, a unaupa chhiatna tur pawh pawi ti ngai reng reng lo Nathan-a chu tuipui thuk tak maiah chuan lungleng nen chuan a pil dawn ta mai a. Amaherawh chu a vanne siamin a unaupa fel tak mai Wesley chuan a Magic Stone mi leh a unaupa Nathan-a chu an bo a ni tih a lo hriat chhuah veleh chuan zawng turin hmun tinrengah chuan a lo tlan kual nghal zung zung a. An khawchhung zawng zawng te a zawn kual vek hnuah pawh Nathan-a chu a hmuh loh avang chuan hmun dang pan turin tuipui lamah a kal a ni a ring ta a. Tichuan tuipui awmna lam chu a rawn pan ta a. Chutah chuan a unaupa Nathan-a tanpuitu ava mang ang em em a a au vel thawm chu a hre ta a. Hmanhmawh taka tuipui lam chu pan zelin, Nathan, Nathan, ka lo kal a nia, ka rawn chhan chhuak ang che, lo lungngai reng reng suh, tiin a au zui ve lauh lauh va. Amah pawh inngaihtuah chang tawh lovin, tuipui chungah chuan a unaupa Nathan-a chu chhan chhuah tumin a hleuh lut ta a. Vanneihthlak takin a hun takah a unaupa Nathan-a chu a chhan chhuak hman ta hlauh a ni. A laka zual em em thin chung pawha A unaupa Wesley-a'n a la rawn chhan chhuak duh chu Nathan-a chuan mak a tiin a lawm hle a. A unaupa Wesley hnenah chuan, Wesley, ka duamna vang leh i chikna khat ka nih vangin heng buaina nasa tak mai hi ka chungah pawh keimah ngeiin ka thlen tir ta nih hi. I chunga ka thil tih zawng zawng te vang khan khawngaih takin min ngaidam hram ang che tiin ngaihdam a dil ve ta mawlh mawlh a. Chumi hnuah chuan an unau chuan lungleng dangah chuang lehin Magic Stone Mill chu an va zawng leh ta a. Mahse, Nathan-a chuan a tlakna zawn lai vel te la hre reng tho mahse, tuipui chhung thuk tak maiah a lo tla pil hman tawh a, chuvangin an zawng hmu thei ta lo va. Magic Stone Mill chu tuipui chhung thuk tak maiah chuan lo awm tawhin, chulai hmunah pawh chuan Magic Mill chuan chi chu a lo la her chhuak char char reng tho va. Chi chu tui chuan lo chiah zawp lehin tuipuia tuite chu a lo al phah ta niin an sawi a ni. Chuta tang chuan Nathan-a chu a unaupa Wesley chungah chuan a chual leh tawh ngai lo va. A laka rilru tha lo a pu reng thin chung leh a tana thil tha lo a lo ti reng thin chung pawha Wesley-a'n amah a rawn chhan chhuak duh te chu mak a tiin a rilru a hneh hle a. Mi duham leh phakar tak, mahni hmasial tak nih that loh zia te tunah chuan a hre chhuak ve tawh bawk a. An unau chuan an inhmangaih tunin an hlim dun tawh hle a, tichuan an unau chuan chhang dur te chu siam dunin an khua leh a chhehvel zawng zawngah chuan an dur chu a lo larin anmahni pawh chu an lo hausa chak sawt hle bawk a ni. Aw le, ngaithlatute, ka thawnthu sawi a tawp thlengah in lo ngaihthlak avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Ka sawi danah te, ka thluk vel danah te emaw in duhthu ka zam lo hle in ka ring a, ka aw hi a chak lo va, ka hrisel loh avang hian ka taksa hi a chak lo em em reng bawk a. Mahse ka theih tawp ka chhuah ve ni tih hriain khawngaih takin ka thawnthu sawi te hi min lo ngaihthlak sak zel turin ka han sumin ka han ngen tak meuh meuh cheu a ni e. Tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bungkhatna chang 46na atang hian kan chhiar ang e. Tin, Marin, ka nunin Lalpa a chawi mawi e. Ka thlarau pawh mi chhandamtu Pathian chungah a lawm ta em em a, a bawihnu hnam tlawmzia a hmu a, a khawngaih a, Ngai rawh, tuna chinah ṭhangthar zawng zawngin ni hlawh mi ti dawn a ni. Mi chak khan ka chungah thil ropui tak mi tihsak a, a hming pawh a thianghlim a ni. A ṭihtute chu ṭhangthar thlengin a khawngaih zel ṭhin. Marin, ka nunin Lalpa a chawimawi e a tih hi a ropui ka tiin ka rilru hneh thin hle a. Kan nun hian Lalpa a chawimawi ve em tih te hi kan ngaihtuah ngai em aw? Lalpa hian amah chawimawi tur leh amah fak turin min duh em em a ni tih hi hria ila. Kan tawngka chhuak hmang te, kan chetchia te, kan thil tih hmang tein Lalpa chawimawitu kan ni thei vek a. Mari anga ka nunin Lalpa a chawimawi e ti ve thei turin kan nitin nun hi Lalpa duhzawng leh Lalpa ṭih tak chunga hman zel i tum ve ṭheuh ang u.